Pa pakhat hian a kel pa pahnih hi a insual tir thin a, mak deuh maiin a chak tur zawk hi a sawi lawk a, a sawi lawk dik ziah mai ni. Mite chuanin mak an ti a, engtin nge a chak tur zawk hi hriat ziah thei aw an ti a. Tichuan zan lamah a chet dan an va en thla ta a, an va hmuh chhuah chu hetiang hi a ni a, kel pakhat zawk chak tura a duh zawk kha chaw tha deuhin a pe a ti chak a, pakhat zawk erawh chu a hrek ril ṭam a, a hrek chau ṭhin a lo ni a. Mihring nunah hian thatna lai leh that lohna lai keimahni ah kan nei theuh a, chakna lai leh chak lohna lai te, hmasawn theihna lai leh hmasawn hleih theih lohna lai area keimahni hian a awm vek a ni. Keimahni a kan chawm that apiang, chaw kan pek that apiang zia hi a lo chak thin a lo ni a. Mithiam pakhat chuan, I hun zawng zawng atang za a sawmsarih hi i chakna lai, i thatna lai ah pe la. I hun za a 25 hi hmasawn theihna lai i neih chumi atan chuan pe la. I hun za a panga hi i chak lohna ah pe ang che, tiin a lo sawi a ni. Mi tam ber hi chuanin kan hun tam ber 70, 80 dawn lai mai hi kan chak lohna ah kan pe a. Kan chak loh zia te, kan fel loh zia te, mahni inhmusit in, mahni inngai hniam in chutiang atan chuan kan hun tam ber hi kan hmang thin a ni. Hei hi hmasawnna atan a tha lo a, thlarau nunah, mihring nunah, khawvel thilah pawh hmasawn zel atana min daltu a ni tih hi hriat a pawimawh khawp mai. Chu ai chuanin keimahni chakna lai, kan thiam zawng ve tak, kan that ve na lai riau, Pathianin a talent min pek ve na lai chumi area ah chuan insawr bingin chu chu focus tam ila, chu chu buaipui tam ila, hmasawn zel turin tum chin neiin, thlen tumna hmun neiin goal set chungin mihring nunah emaw, thlarau nunah emaw hian kal ta ila kan tan a tha a ni. Pathian ina tih tur leh rawngbawlna chanvo keimahnia min pek apiang te a hma aia tha leh zual zel a kan tih theihna turin keimahnia chakna awm kan thiam zawng leh kan theihna awm a kha vulh lianin chulai chu buaipui tam ila chumi atan chuan kan hun pawh hmang tam ila hmasawn zel turin inbuatsaih angu tiin kan infuih a kan insawm duh a ni e.